Burkhawnipa hi aming tak chu khotin dala ania afanu burkhawni ming choya hriat lar ani ama hiral te namania sailolal van puilala kholiana omlaya an khopalarani ahun lai chuan zoram milar po ania alar danero athalam mani waklo ahuai sen mema mitenga isan ani ve a bol kwal nuam ve tak ani bok hotu po anga hle ome voi khachu fe konga fe kal an ding thup maya anlo in hniala anin hnialna chuan kong thlang maya vom tlak khu burkhawnipan apot per ngamang ti le ngam lovang ti ani burkhawnipa chu alo thlenga anlo hrila ani chuan I ha kangam oving ati maya chu enge kangam lovang ti na ni a aral te tong ani vom tlak chu azuk pot per tamaya fein karat la chat maya athilo tum khat le chu zolbuka an mei ai chu an chokling wam huam maya chu burkhawnipa na thut mit ngamang ti le ngam lovang ti anin hnial le ta burkhawnipa na hriat chuan I ha kanga moving atile maya mei pui lingwam huam mai chu among limin a thut mit le ta duak maya a thut pa chuan avai bela pak mol maya ni ante among chu kang na sa em maya a thi pha le thelani voi khat le chu zolbu kan saklain atlung anin zo siak le ta a zo chuak chiang te chuan a mora dingin an kele lamte an then kwal vel thina mase chu burkhawnipa chuan zo chuak ati ve tlat lo a han zo ve ta a zo chuan nuwa pen khat an pen le ram peka atla thlata wang mai ani atla na hle nge voi khat chu a kom chak pa ne nanin hnial thin ura atlan honga ponpui hnoya ni thum lai in ziala arum maya anili ni chuan ang kom chak pa chu zukleng dona burkhawni chuan kapu valut te su kapala thinur mai ala rum ania tin alo danga akom chakpa chuan chu le chen thin rim turwani su atia burkhawni chuan kapu lut luite su khai ati poin alut luita thawa e buripa chu le chen thin ur turani love lo thola ka tui bur hi muam dun te ang atia burkhawnipa chuan ila du te fawani mole atia athawa chemteina vitlum tamaya tuala that chu anile tareng mai a thenom pan anupui tlan a ko ho zo lova burkhawnipa ruaya a mel tal lo mu ka du ni ti na cha burkhawnipa chu na ko ho thei bik lova mi cha anga ti puitlin tum mi ani sia chempuya la loka atlan ko nu lu chu atana a hona a pasal chu va petamaya chu nu lai chin u naw te chu an tang ruala an buai ta van puila la po chu amang ang hle to a ngoi te u lo hre thiam sam te u khai a mel miron mu tir nge yang che ti na cha wang chawani tun tum zong ingai thiam tlang sam te ang u a man that dan tur ka hreta ti na beng dai thei ta rama hemi nu hi chuan tlan hong du lo kawa an mang ta a burkhawnipa mel an mu vele kalo hodone tinanin siam hal wat thina ni heti hun lai hian zorama chikhur atam lova chiteng tur khan a hu hovin zantam riak ne nan thok chuak thin la tak tak te po an kal fo mai chiteng chu anin chu fawa anin sual thina burkhawnipa chu a huai sena wangin a hote nen chuan chi an teng ma sa thin ma se sual puite tha thina wangin thu buai nei hian a ho le thina an ma ni khomi ngei te po atha fo wangin atop lama chuan chi tengpui tur po amuto lawan ti hetia tuala tha fo wang hian lal hna phubala kan dil thina lal chuan in tha ngama thu ni mai lom ati mai sia chu thu chu burkhawnipa na lo hria chemte ne na in ral ring tarana kongka hnuaya mut lo le kongka tui ro ka tung khat veka arukin tu man lut thei thin lovani a ina lo lut rutura piang alo man ta zel mai sia an beidong ta ni khatia vom tlak po perte zolbuk tlung zo chuate mei pui thut te kha athi theina na thangang kam malo ni hloma ama la thi thei chi boxi lo
Burkhawnipa hi a upat nu chanchin soi om talo ani nge hriat zui tur om talo engpo ni se Mizoram palar zinga atel ta thovani ama hi thingsul thlia vela hian a hun tam tak chu mangral ve ni na lang thingsul thlia vai tui chhun wanglai hian a cheng ve nge ni na rin theya Burkhawnipa hi mi huai sen thi po hlau lo le poisak po nei manglo ani a mi tam takin thi se ti hi anom nual ni na langa tu mai na chunga kutan thlak ngam si lova a thi theina tur hi arukin an zong hial thin a thil ti tlema zong kan hriat theite an tar lang ve ila kot chhuah pa pakhatin vom tla ka siama fekal masate an lo ding khom lui maya Burkhawnipa chuan inga tingain din atia mi te chuan a engdang ni love helai vom tlak hi Burkhawnipa hi ana pot per ngamang tile ngam lawang tia in hnial mai mai ani thuan lo hrila Burkhawnipa chuan enge ka ngam bi kang atia alona a pot per thuai maya a fung le fung mau zum kara atla zep trot maya a fung ina chun lo chu makan ti hle ani tum kha chu zolbu ka leng te chuan zolbu mai pui wam sen ham chu Burkhawnipa chuan a thut ngamang ti le ngam lo to pang ti na hnial le ta a Burkhawnipa chu an kauta a thut dai ta thak maya among chu apan na sa hle a among chu arbom monga eka khon bur ang hi ani an ti an khuwa in zolbu kan sa an rel vek to a atlung kul khun mai hi ni a zo chuak ngam anom lawang an ti a papakhat chuan keimang kan zonge atia zo ta a zo chhuah chuan atluk mor to pa chuan akele lamin adinga akele lam chu a then hai hai thina a chukta Burkhawnipa chuan ke chu zo chuak ka tilo keimang kan zo ange atia ani chuan atlung chu zo liam thaka atla topa zo chuak ka ti chu khatiang kha ni e ati voi khat chu angkom chakpa in anupuya titlana a ho du si lova alunga leng em maya Burkhawnipa hne na chuan kan nu tla na lo ho du si lova ka ngai to mai min han kau sak te khai a ho du lo poin a mel tal min han mu ti rang che atia Burkhawnipa chu kom chak nu tlang kau tur chu na kalta a tlang kau nu hian hon tum lo tak hian a an khum vel ni om tak ani a ho du lo poin a mel tal min mu ti rang che ti ani sia do thleng hnoya an chem chu la a alu atanta an kom chakpa hne na chuan kha in nu mel chu lo en ro atia kongka tang chuan a the lu top mai ani an kom chakpa le an nu chung te chu an nung oi lo hle maya lal hne na chuan phuba la ka ti hlum an dila lal chuan a upa te ne nan ngai to a Burkhawnipa hi zong midang lambi kania ngai dam sham ula man that da ni ngai tong u an ti a ta tang hi chuan mei chetlan ho du lo ko tuan mangta a Burkhawnipa melan mu to chuan min lo ngak ram ro ka thei angarang kan in siam thuai ange an ti a Burkhawnipa in akawa tlan hong du lo chu pakhat man om talawa an mang tangkai ta em mai ani an ti voi khat chu tlang avin fe kong sa tan hatlan theu tur a thok lo chu a thok tu te du dan angarun an ni ang an ti a natlanga chuak ve lo an om nuala arun turin Burkhawnipa an ruata papakhat chu an runa an run zo chuan a chhuah pa in an nu in chuat laia puan ta lai chu a hle sak tamaya an pa chuan inga tinge mo khang te le zelin ti atia a chem chu phoya sa hlum tumina ta a Burkhawnipa meu po atlan chena samaya wan palte po azuan khum zok mai ani anti anuan zo le chuan Burkhawnipa nang meu chu ti ziange ni tlan mai anti a ani chuan mi pa te kan ti thin ura lom kan tlan lo chuang kan thi mai anga sin ati anti